le chibai le ve kule umu je huat chuan tleirol hmelṭhat le dum tak mai ubu tumoi hi a oma ma chi an khua mi te chuan a hming chuan an ko ngai lova tleirol hmelṭhat le dum tak mai nung chang moi em mai ani wang chuan beauty ti in an ko thin ani ong but moi chung la hmelṭhat tak mai en to bua en no le nge ngai an tiang chi kha ani a avun te chu analin anel thep maya amit ming te la chu amoi em mai bok si samjei moi tak mai aneya apian la chu anal em boka han en mai bo chuan ama chuan soisel tu lai reng hi a umlova ngun taka han en che puin amme le apian phung vela chuan du thu sam lo lai reng hi a ummi alo mai ni chutiang khopan la hmelṭhat le nal ani wang chuan akal na lam bia nga chuan mi te mit ala em zela anthil ti lai te thul mewin mi te chuan an lo hlir dau to mai thina ma se okbo to mai chu tleirol hmelṭhat le rilu thiang hlim tak mai ania wang chuan mi te chuan ama chunga sangin du ma se acha popui ngai lawa in ngai tlom takin a renga chu chuan a hmelṭhat na chu athifam kimin mi te ngai nat po a hlo zwal tir thin bokani ama chu anu le ba te fanei chunni in anu le ba chuan an hmanga ema apa chu ukuru ani in pachong tem tak mai ma se teima mai si hi ani a an huana chuan ni tin na thok turin akal chuak thina basha te chu a tharlen deu chang chuan a hlim ema a thar that lo deu chang bu in engma asoi ngai lem lova angoi tup mai thin ani anu ne kai ero chu tiangang chu ani velova me chi tong du tak mai hlim thei em nui ring ve thei tak mai hi ani a ma se tong du viau ma se mi poi soi jong ero chuan a ngai lova an chung kwa po chu chung ko hausa an ni lova an in po chu intereu te mai ni in avanga chuan le an manga a chunga tan chuan di an mang ve thunga ru alo sur tam deu chang chuan an in chunga chang chuan tui tam tak in chunga chuan alo farlu thei thin ani amero chu an chung kwa chu ri thei hle ma se chung ko him tlang tak mai in po em mai an ni thunga an chung kwa chu member pathum chau ni ma se ne ka ile ongbo to mai te chu lim taka an ti dun china wang chuan chung ko rual tak ang mai in an thom po abeng cheng ve viau thin thawani ongbo to mai chu tle rol ri lutluang le midang te poi sui ngai reng lo ni ma che a hmelṭhat na le anal na wang chuan a rualpui mi theng kha chuan an lo erin an lo i chik em reng maya chung mi te chu ana i olivier le bin tai te an ni a an zinga chuan anai chu an how to ber ni in tleirol toi deu tak mai pian na lo zet mai hi ani a olivier chu an no zui turin tak mai ni in ana in asuyanga piang mai chu ani chuan alo oi bek zela ana in wanrong khi ashingani ati pu in olivier chuan ashing dalngi ashing tak thi in alo zot lewa thina binta ye ro chu an zinga chuan a hwai sen ber ni in amit meng te chu athi deu ra maya nui sang thin ma se athim lung chung ri le ro chu a kha hle thunga chu tiang ang mi chu an ni hloma wang chuan an rualpui ho te po chuan an ne lovin an chi deu viau thin ani zin tin le tlai tin ongbo to mai chu luya tui choi turin akal zia thina chu da chuan ana e olive le bintai te po chu lokal ve in asira chuan an lo uma ongbo to mai chu an tluk lo ani wang chuan an pathum chuan an ema chu wangin ama chu ti she uma ajiru ti na dan tu te chu an ngai tu achar thina ongbo to mai in asian ne tu chuan a chan chin chu mo lo tak takin an soya sonu chu an ti hmelṭhat zia le an ti no zia te chu han en te u abel te chu r2 emo ati emoni adim dan em te chu kan khuwa hian lalnu emo an ti ni in ka shea ti in anai chuan a han soi chana olive bo chuan satiang anga avun te nal em na chan chu mo nu te hlirin a in gwal thin wang alom alo te zui vele ngala bindai chuan a hmelṭhat na hi pathian hne na changa aduna nilawa
anu tharau hne na ain thoi thina tharau chuan eng emaw chana tan hmelṭhat na le mawi na hi a hawtir mai mai alum eng tik ni emaw tharau chu lo let le in a hmelṭhat na te a nal na te hi a lak sak le vek dawn ani chu kanu te in min hrel dan ani ti in a lo zui ve le boka Agboloma-i hriat ngei tura chung thil chu sui an niang ngei in Agboloma-i chuan an thu sui zung te chu avanga in a lo hre ve veka hriawm ti in a lunga em a mahse engtin ma a chang le chuang lova ngawi ringin in lampanin a hawsan le mai thin ani amai ro chu ngawi ring thin mahse a ril ruai ro a hriawm thin hle maya tlai kha chu anu hne na chuan kanu enga tinge ani hausun min huat em mai le an ma ni huat zungin engma ka tingai po ni silova kar ma za loka bu khan ka thei hai ei lai ana e ka pe ve sin ti in mitui ka chungin a soita a ne kai chuan a fanu dara chuan lo wanin a ku chuan a samte chu a chu sak hliawa ka fanu ka thu soi tur hingun de win lo ngai thlang che mi te chuan engpo soi ma se iriru ti na tumi chung kam chalo tak ti an ka changin chhuatir na se an ma ni soi wang chuan iriru lo ti shom du reng chuang che an ma ni chuan shom an ti jok do na chin mi te reng le mi te horeng tu te hi an hlim ngai lawa an ma ni a chuan tur an che khol thin zo kani mil nei la in ngai tlom la dik takin nong la mi te chuan engpo soi ma se iriru ti nwal ngai lo la iti turang te thataka ti zel tung zo gang che ti in alo fui sau sawa an sir loka aman ruwa te lo ta sia me tu apa bo chuan ka fanu mi te chuan engtin bo soi che ma se chang let ve ngai lo la ngoi chu tla thi mi fin te da na ni a in chir lo ber bo kani ti in alo soi ve le nga la Agboloma-i chuan anu le ba thu soi chu ngun takin alo ngai thla zom nge bo atum bo kani amai ro chu amai e chi ka ho em tu le rol pathum te chuan Agboloma-i chu ti cha tumin an ti thei zong chu an lo ti mek zela mi te ne na chuan Agboloma-i chu tharau fanu ni ti ten an lo soya an khuwa chuan chu lawa hun re tak ruwa asur changin mi te chuan Agboloma-i wang ve kani ti in an soya ni asat em la in Agboloma-i wang ve kani ani hi tharau fanu ani chu wangin kan khuwa hian thil thalo a thlen tir ani ti in an soi le zela thil thalo a thlen piang mai chuan Agboloma-i chu an mo pu ta zel maya chuan Agboloma-i chu atilung nga hin anu le pa ten a ril ru ti hnual lo turin fui mol ma se chu tiang chuan a reng thei talawa a twar thei to lawa chu wangin khulaya kal chhuate bazar kal ve te chu adan chuan thil rum tak ani ta ka wangin ina chuan ain khung ta chot maya in chunga omanin deu le twa zola te chuan twal te an phiat fai le thina an in chung le an twal zol vel bak a bel ngam to lo wang chuan adan chuan khovel chu azim ta hle mai ani ni kha chu thole ni chu hnulam to hi ani khulaya chuan lal thu puang tu lo kalin thu poi mo tak mai me pui ti na chuan arun puang ta an jamalal ber chuan afa patan pui tur azung do na chumi tur dan chuan ummo je kho anula zong te chu lalina local turin arun choma lal fa pa chuan nula kal khom ho chinga chuan an pui tur chu alo thlang do na ni chu thu chu an han shat vele chuan chu khwa mi nula te le nu ho te chu an lo phur ngal em nu ho te chuan an mani fanu theu te chu lal fa pan pui ni tir ngei tumin luya an shuaya uluk emin sabonin an bual faya chu mai bo chu anilawa puan thui tu te na te chuan an fa ti hak tur kor le puan moi tak mai te an thui te ra puan thui tu te chu an ko ta ul man reng lawa nula tam tak ti hak tur kor le puan an thui angai wang chuan chu lovin an thui char mai ani nim na le oil thachi mangin an fanu te taksa ti lang moi thei tu tur thil chi sang te an siam boka an thi ang chuan an lo in bua sai tlanga amai ro chu tiang khop chuan nei te chu in bua sai na sama che Agboloma-i ero chu in chunga chuan ngui takin a thureng ringota
lalina kalpo chu ani chuan atum ve chuang lava anu nekai chuan kalve tura hanti po chuan kakal du lawa lum kanu alo te deuh tlata nekai chuan engati mu nula jong jong te kal turin na sadakin anim bua se chin engati nge kal chui du ve lo kashi thiam lo hle mai ti in lo zota Agboloma-i chuan a chan chu kanu chuda chuan engthil nge thleng dun ti kasia cha vek wang ani e anai le a thian te pahni chuan mi kara min lo chhai nom na le dun a chin chu chu katwa ngam to lawani an pathumi na min di riam na chu thushan mi jong jong pu in tu na chuan ka hmeng pu ni lovin tharau fanu ti in min kowa heng pheu jong jong hi katwa thei to lawani chu wangin lal le lal fa pa ma a mi jong jong te chhai nom na tu rawa kalve chu ka du lawani atita a chu vele chuan anu chu alo ding chuaka nu toi te mai ni ma se tun ro ma hi chuan nu fit som lai sang ang mai hi ani a afanu Agboloma-i ni na chuan ikal nge turani lal fa pa wang ni lovin nangma tan ikal chuang do ni hetiami mel em hungam lawa in chunga in khung riang ani te chuan nangma in ithlan ilai ang mai ani do na chin chu wang chuan ka fanu iril ro ti pa khawla lamna chuan ikal ve nge turani iwala manga enge iti thei mi ti na chuan I entir do na ni tia soin athing rem akal chat hunrei tak a hun to ngai reng lau chu awa hung ta a chunga tang chuan kor fual pu dal moi tak mai hi aron na chuaka Agboloma-i chu entirin hei hi ipanin kani nei nia ka ha kani a hei hi ani ta mal chumna a hlen nge ka ring ani he kor hi lamna hmanga chuan iwa hanun nia atita a anu fuina te wang chuan Agboloma-i chuan huai sin na le chelna alo nei thar ve le ta a lalina chuan kalve nge chu atum le ta zoka chutila chuan ama I chik em tu te mi pathum ana I olivele bin tai te po chuan luya kalin jau an lo rel me ka Agboloma-i nu in Agboloma-i in lalina a hak tur kor fual pul ati fai lai an lo mu fu hlo mai hi alo ni a Agboloma-i chu lalina akal ve do na ni ti an han shat vele chuan an lo mang ang tlang hmal em maya a chan chu Agboloma-i chu an mani a in a hmelṭhat zok dai wang le a samte a piante an al em awang chuan an mani ni lovin lal fa pa chuan Agboloma-i chu alo thlang zok do na ni ti an ria cha vek wang ani bin tai chuan a thian te pahni ni la chuan Agboloma-i hi lalina alo kala ni vai chuan lal fa pa chuan ama a mu rualin thil bang engma angai tua thei to lawanga khuang po alari ma in Agboloma-i chu anu pui ni turin a thlang ha nge yang keni hi chu mel po min mel ve don mi alo ti na ni chu a han ti ta a olive chuan ani chuan enge kan ti ta kang Agboloma-i chu kal lo turin kan ti lui thei don si lawa alo ti ve wata anai chuan kal lo tura kan nor lui ngai don riang hle nim ke man ti dan tu thadeu ka sia ni tia soin a thian te pahni ne na chuan a ruwa mana chu a han shil ve ta a ti chuan chu ta changa an ni ni a chuan an pathum chuan thil pek tam ta ken chungin Agboloma-i te na chuan an bakal ta a Agboloma-i chu an han aw ta a anai chuan Agboloma thian du tak local te puna hiam biak che kan du ni atita a Agboloma-i le anu chu puna chuan an local chuang hala olive po chuan chianu inne na hian thupa ron choi kan du ni ilaka kan che dan kha amoi lovin a thlak lu tuka chu wangin kan in thiam lawa helai huna hian nangma ngai dam dil tur che in kan local ta top mai ni lalina po local ve ngai turin kan du che a kan rualin lamte ilozir venga tuna chang chuan thian kan ni to do nia ti in nel takin a han sei vela bin tai po chuan ni e ka thian te chuyang hian voina tangin kan jinga lo tel ve to la kan du ni alo ti vele ta a atira chuan Agboloma-i chuan an tu choi te chu alo oi ngam chi alawa anu ne kai po chuan mit men thip ra min an ni hau chu alo mel renga a chan chu an pathum chuan a fanun chu na sa takin an ti chia nei ti a shiat ve wang ani a
Agboloma-i chuan an mani le thil pek an ron ken te chu a han ena an pathum chuan internet om takin an lo ni sang maya amala chuan thian nei ve chu a chak em ai bok ni an pathum chuan ngai tam a du ta a an hena chuan ole ka ngai dam chewa chuan in thian nei po chu ka du boke atita a ne kai ero chu nufing tak mai anyangin chung tleirol pathum te chu alo ring mai ve ozong lova an ho nuwa po chuan Agboloma-i chu in chunga chuan shwai rutin ka fanu an laka khan phim khur hle ang che rualpui hi an kor lip ni ma che rul an la ni thau thawani an ni hau kha tu na ilaka lo fil em je ma che thil tum thalo tak an lo nei reng em ti po kan chemi alavani chu wang chuan an laka khan phim khur la irilu jong jongin kom suang che ti in a fui mol mola ma che Agboloma-i chuan chian an ei ve ta ka wang chuan a hlim lu tuka anu thu soi te po chu arilwa chuan a lut em chuang lava a thian thar pathum te chu arilu jong jongin ane chuan alo ring mia to mai ni chumi tu ka chuan ana i olive le bin dai te chu an pathumin Agboloma-i te na chuan an lo kala Agboloma-i chu an ron ko ma ti turani ang te po chu an ti puya e tur te an siam hawa ati tu nei ang te an ti zo pui vek nu in lam te an zir ta a Agboloma-i chuan no ma ti in ahlim em a englai ma a thian anei ve ngai lawa wang chuan chu ti ang reng chuan ala hlim ngai lawa chu wangin a thian thar te chu a chan mai ang ti a hlau hlia to mai ni chumi nu ni rei lo te a chuan nula ho te lalina anin lan hon dur chu alo thleng don ta a Agboloma-i po chu jingkara chuan ma taka thau chuakin vai takin an buala ti chuan anu ina akur hak tura alo wa se loksa chu a hanin belta a acham te po chu ama chuan moi takin a chona chu tiang tak chuan tun mai in ala in che ngai reng lava dar thlanga a han nen chuan ama po chuan moi an ti ve hle maya tuna chuan lalfanu ang maya alo ni to ni a thian te pathum ana i olive le bin dai te po chu lo in pe to in Agboloma-i te in bula chuan an lo kala Agboloma lo chuak tu ro kan in pe vek tu ni a ti in an ron awa a thian te o a han cha ve le chuan Agboloma-i po chu rang takin alo kal chuak ngala Agboloma-i an lo hu ve le chuan an pathum chuan an lo fak der vela ivan nal em ve lal fa pa chuan nang ma hi a thlang nge dong che ni hi ti ten an lo soi vela an jinga pakhat chuan Agboloma ke ni chu kong pa nga ya kan kal ve dong lova pumpel kong kan she thara chu kong chu kan zo do na ni chu kong a kan kala ni chuan midang hau a in kan thleng ma bi ka nga chu ba ka thingkung lian tak mai ten min hlia do na wangin kan make up ti po hi kan thlanin atire man do lawani a han ti ta a Agboloma-i chuan ma kalau ti dewa ma chi pumpel kong a kal chu a hlom do na vem ni ti in alo zo ta anai chuan chu I hlau de we lo iwa han do em ve kan paling kan ni do na lom chu wangin eng thil thalo ma kan chunga thleng lawang alo ti ve le wata chu ti la chuan ne kai chu in chunga tanga lo kal chuak ve in Agboloma-i ne na chuan a thil ken tur thil enge mani hi a beta a ka fanu du tak an ruwa chuan kal ve mai ro ma che phim khur via wang che ka thu she che kha ishireng don ya ti in a cha ta a chu da chuan Agboloma-i po chuan a thian te tu sei chu oi ve in an ruwa chuan pumpel kong lampan chuan a kal ve ta ni an sei lo ka nge chuan pumpel kong a chuan thingkung lian tak mai hi alo ding thuaw maya thingkung te chuan ni in aron chhun tu laka thang chuan an ma ni chu lo hle in an thlan po atla lawa ni sa twa lavin hadam takin an kal theya ma che a thian the ho chuan Agboloma-i laka chuan thil thalo tak ruwa manna an lo nei thlat chi ni ram hnuai hla tak mai an thlen to wang chuan mihring thawm sia tu reng a om to lawa chawa te chu an lo sham neu wa Agboloma-i chuan a thian te na chuan kan thleng tiap tu em ti in a han zo ta a thian te pathum chuan rei lo te chawkal kan ngai tu e
kan kalna tur mun chu kan thleng lek tu ni tiin an lo changa Agboloma-i chuan a thian te chu rin hlelna reng anei lova an hma chuan ngai tha takin akal zela a thian te ho chuan Agboloma en te sulai an nim tam tak na sui hmuin sulai kong sonuam te mai nia varak chin te an ti ta a thian te ho chuan atan thang an lo kam ring ani ti reng silavin Agboloma-i chu phur takin nim na lo om deuh thur na lampan chuan akala nim na chu avarak ta chu vele chuan abei se lo tak mai thil alo thleng ta khuar thuk em maya chuan atla lu ta von maya amang ang lutuk chu a che teng tung maya a thian te chuan an ron san mai tura angaya atlak na hmun chu lei lai thar hlim ani wan chuan vai vute chu aka chunga te chuan alo lu ta a khu bor maya a han hoi chuan a thian te pathum chuan an lo ni tha maya an ruam manani ti a sha lo wang chuan Agboloma-i chuan a thian te chu awin khungain thingzar lo thlak ula min lo pot chuak te u ti in a han awa chu vele chuan a thian te ho chuan ama chu lo ni su in ring takin an lo ni or maya tun juma anui hi chu a hma loka Agboloma-i bula anin ti fel nui ri angkha ani lava indeu zona nui ri ani anai chuan Agboloma i adeu chu ni lo mo he khuar hi itlang na turin ni thum lai mai ha takin kan lo lai sin chuta tang chuan ol sam takin kan la chwa le mayang chimu a teu lo mai atita olive bo chuan ke ni ai tha chung chuan chu ka te i lo in ngai vela ni ti ru ma se tu na chuan eng ma ti the in nei talawani hi ti in alo ni so chui vele ngala bin tai bo chuan khalai khur chunga khan fang mir te nen changpa te nen khan in lo lam ve to mai do nia lal papa hi chu ke mani ta turani alo ti vele boka Agboloma-i chuan nilo khungai takin hun kal sang lo shan ro helai hmona tang hiam min lo shwai chuak te u thian kan ni khamole enga tingi hetiang thili ka chunga hian in ti in an mani chu angen loma ma se a thian na tura ruang man na lo siam tu a thian te ho chuan an khungai na angen chu enga tan ma an lo ngai lova ni bok chungin Agboloma-i chu an kal san ta Agboloma-i chu ama te chau chuan a ta ring takin chanpui tu a au lo lova ma se akyanga chuan tu ma an lo kal tu lova lai alo ni zan alo ni ta khwa a thim vek to maya o a chan vek thleng chuan chanpui tu avin a the tu pin a au zela ma se ama chanpui tu tur tu ma akyanga chuan an lo kal si lavani khwar kuruma tang chuan chwa tu min a the tu ba han chwa ve takna leitela chu a hnipin anem em mai bok si akutin avona lai biak mai chu lo hek zelin khoilai ma a thleng theilawa leya chuan atla thale chur mai thina atoba chuan abe dong lutuk chu pathian hena atong trai ta ulalpa kapa wana mi du tak khungai takin kadin na hi min lo ngai thla sakla he khwar khuruma tang hian min la chuang don lo ani pu in kanu le pa te hena katlan bo lova har sat na ka to kani ti hi khungai takin lo sha ti rang che atita lalin lama po chuan party chu an lo than tu nula intina tak tak te chu lalfa pan pui ni nei dum chuan lalfa pa ma chuan an lo lama an zinga chuan anai binta ile olive te po chu an tela an pathum chuan lalfa pa mit lak dum takin an lama lalfa pa chu la thu lenga chuan thu in nula holam chu alo en renga anin mel em maya apa ni na chuan kapa heng ho jong hi em ni an ni don nula ho hi an lam thiam khop mai ma che an chinga hian tu ma kamit la tu anong lawa an ni ho hi kan pui ni turin tu ma du jong kan ni lawani atita Agboloma-i din lama po chuan ni atlak to wangle khuwa thim tan de to wang chuan Agboloma-i nu le pa te chu Agboloma-i lo nga kin po na chuan an lo ding reng to maya ma se zan alo ni to hnuwa po an fanam mel reng chu alo la lang thei se lawa an mang ang chan ta okuru chuan ne kan ne na chuan kan fanu chunga hian thil dik lo enge moni thleng chiang ani ka rilu nuam lo riau mai atita
akno mobile chunga chuan engthil nge thleng an hre si lova chu wangin zonna tur hmun an hre chuang bok si lawani pathianin Agboloma-i tong tane te chu alonga thla a Agboloma-i tampui turin ni alo tir ta hlau maya sapel tu pakhat laltana sapel thin tu chu Agboloma-i tlakna ram hnuaya chuan uinin an lo kala chulai hmun chu ram hnuai re tak mai ani wang chuan mi tu ma an kal ve ngai lova chu wangin ketniak a han mo chuan chu sapel tu chuan mak atita a ketniak chu a han chui ta a chu da chuan khwar khurum chu thlengin khwar khurum chunga hmeichhe pakhat mang ang mel tak mai alo chu azuk muta a tu nge ni mishing ba ngai ini nge tharau jok ti in azuk zota a Agboloma-i chuan chunglam chu han en chawin Agboloma-i kani e khungai takin helang hmun atang hian min hruai chuak ro ti in angen ta a chu sapel tu chuan shui sei re khau tha tak mai chu thlai in Agboloma-i nena chuan shui khang het takin lo chella kan hnuk chuak don che nia atita a Agboloma-i chuan chau tak chungin shui chu alo chella ti chuan sapel tu chuan khwar khurum atang chuan an hnuk chuak ta ni khwar khurum chunga rei tak a ong do wang chuan Agboloma-i chu arila tamin a chau tu em a chu ba ka a thum hno te chu a bal na sa in a cham te po chu a thur bum to maya a mai te po chu a bal na sa to hle bokani Agboloma-i chuan chau tak chungin sapel tu nena chuan khungai takin kanina min roi horo ti in angen ta a sapel tu chuan Agboloma-i mel chu a han ena a mai te chu bal na sa hle ma se a hmelṭhat chu a mu mai hau lova chu ba ka a thom no in bel te po chu a han en chuan lal ina kaltum ve ani rinna anei ta a khwar khuruma po chuan ama alut ani don reng lawani ti a hria a chu wang chuan ro rial na dik tak a mu sak theina turin lal in lama hruai phot chu atum ta a Agboloma-i nena chuan nilave in ina chuan ka hruai ho ri lawang che lal ina kankal phot turani atita a ti chuan lal in lampan chuan apum hong ta ni ahmania lal fapa in anupui tur thlan tur tu ma asya lawang chuan lal chuan nula hode chu atu ka chuan nal taka in cheya lokal thale mai turin ashila chumi tu ka chuan nula tam tak chu an the tu panala ronin chele in lalina chuan an lokal le ta a an chinga chuan anai olive le bindai te po chu an lo tel vele boka an thil dia chuan ngai thatna na reng an ne lova Agboloma-i chu a thi tu nge an ringani sapel tu chuan lal in hong chunga chuan Agboloma-i chu apum luta a lal in dual zol an han thlem vele chuan Agboloma-i chu leya chuan adin tir ta a Agboloma-i chuan nula ho chinga chuan vatel ve chu atuma ma che abal awang chuan sipai ho te chuan ama chu an lo danga lal chuan sapel tu nena chuan engwang nge nula bal tak mai hi lal in compound chunga I ron hruai lu ve tak mai le ti in alo zota sapel tu chuan lal ber voin chu sa aya he nula hi lal ina ka ron hruai ho ta jokani ani hian har satna atuk ni in ka hria khwar khurum thuk tak maya alo tanga ti chuang ka chan chuaka lal ina ka ron hruai ta ni ti in lal chu alo changa lal chuan Agboloma-i nena chuan nula khwar khurum chunga chuan tuin nge da che ti in azota a Agboloma-i chu a khur dar maya mi te chu han engkwal vela an chinga chuan anai olive le bindai te hlawmel ema loading ran mai chu a mota a an pathum chuan an thil ti te highland ani dona an hria dawang chuan an lo hlau thung tlang em veka thlipuin ma te a chem leng suaw ang mai hian an hlau lutuk chu an taksa chu a khur phetlok hlok the hi ala mingil nei le rilu thatak mai anangin a thian te ho chuan a chunga thil thalo tak mai ti ma che Agboloma-i chuan an hlau thung mel a han mo chuan a khongai hlum ema ma che angai tuana chuan anu thu sei chu alo langa ka fanu du tak rul hi avun an le sak nuwa po rul ala ni reng thawa a in thlak danglam ngai lawani tia soi chu arilwa chuan lo langin lal nena chuan thudik tak chu a soi chuak ta a lal ber
kathian te pathumin lamna hian lo tel ve turin min suma anni chuan pumpel kong an sha thu min shilin chumi kong chu kan zo ta a ma che chuda chuan ram hnoi pil ril tak mai kan thlen chuan khwar khurum katlang na tura ta na an ma ni ngein an lo laya chuan min tlak tir ta a chu wangin lamna huna po kalo thleng ve thei talawani ti in asoi ta a chumi nuwa chuan khwar khuruma ama tlak tir tu te chu ana e olive le binta e ani thu chu asoi zui tabukani chu vele chuan ana chuan langena chuan nilo lai ber henula hi do che mang ani a chu ba ka tharawin a chen chila do da sei fo chinani a thu chu hi engma dik aum lo reng alo ti chung chunga la chuan ani le thu dik tak chu ke man ka fin fia do nani tia soin sipai ho ne na chuan an pathum chuan sheng be tu le an kut pha theu chu en sak tu rin atita a sipai ho chuan ana e olive le bin tai te chu an kut chu an han phar lui tir ta a ni thum lai mai le an lai na lama chuan ana e olive le bin tai te chu an kut pha chu alo ngot na sa in alo du the thwa maya chuda chuan engma an pha thei talawa la chuan in pathum hian in thianu nge chu e chik na wangin khwar khuruma in nam thlamo in te nom hle mai chu wang chuan shim nge in ngai ni tuna changa kumsari chung chu he khwa hian inom ji ve phalsak in ni to dong lawa lui kama in umanga chuda chuan ha tak de rim taka na thokin in ei tur chu nang mani in tho chwa ve angai to na ni ti in asoi ta a mi te chuan ana e olive le bin tai te chu an mana ram loi lama chuan shuai an tum ta a an pathum chuan na sa takin ngai dam turin an ngen lom loma ma se lalle mi pui pum khom hau chuan an pathum chuan ngai dam tla ka an ngai lawa ram loi lam pat chuan an nuk lui ta ni chumi nuwa chuan mi pui hau chuan Agboloma-i chu an eng deu tha pathenga Agboloma-i chuan an nu mu wat tho acha ka wangin in lampana ho chu atuma ma se akal dun lai tak chuan lalfa chu athuna jang chuan alokal thla a Agboloma-i na chuan nula nulang hak luk te aron ti ta a Agboloma-i sam chu por phing phengin a maya te chuan vai vut kai ne nuan ma che lalfa chuan ama a hmelṭhat na chu a mu mai haulawa Agboloma-i na chuan nangma nge hi kami jon chui ni e ka thlang che ni atita a Agboloma-i chuan nilove lalfa tuna chuan kabal ema kala in peji lavani ti in alo chang wata lalfa chuan launi warwar chungin rangkachak hi chirdia ka andan nuwa pu rangkachak alani reng thawalum I thum no ti hi tena sa in isam ti hi thuna sa viaw ma che I hmelṭhat mai le I thing lung thiang hlim na hi ka mu mai reng le nem kan puya tang ka du che ni atita a chuda chuan Agboloma-i bo chuan arem ti thu alo choi ve ta a ti chuan ai mual fa ya chumi nu ni rei lo te a chuan lalfa le Agboloma-i chu lalina chuan rualpui takin anin nei ta a Agboloma-i inu le pa ti po chu lalina chuan an shwai lut ve boka lalin huana chuan apa okuru chuan bashak mun anei le thawa chuda chuan ni tin na athok thina basha la chu tak thei em mai le ngal an nu pa chuan an fanukyanga chuan hlim takin an nun chu an mang ve ta zelani ana I olive le bin dai ero chuan an thil ti man chu mu in shemna na tak mai chu an tuar ta a kho chunga an lu ve phalsak an ni to silawa chu wang chuan an pathum te chau chuan lui ka ma chuan an chenga an ri thei ema an thil ti wang chuan in chir hle ma che shemna chu an pumpel thei to chuan silawani mi te I chik te mi dang te ta na thil chalau tak ti thum te hi a chalau ema ke mani in mi dang te ta na le kan lai khwar nge a chuan ke mani nge hi kan tla thei ni te sha in kan nun phim khur takin mangila I chik tu hotu ni lovin mingil nei hangai dam tu le mangai na nun nei tu ni zel zuk I thlang zelang u ole ngai thatu te in zawai chunga lom thu ka soi le tuna chuan pathian thu thiang hlim ilo ngai thla ho leng u rom bunga
chang thumna chang hian kan chia range tin chuti chau chu ni lovin kan hriomna pu lomin I umang u hriomna chuan chelna asiama chelna chuan hriat fiana asiama hriat fiana chuan beizena siam ti kan hri chi a natna te kan tuara lungai na te hriomna te kan toka kan buaina le kan harsana te min chin fel sak turin pathian ne na kan dila ma se kan beizi angin channa kan hochi lo achang chuan kan be dungin pathian pu hi kan laka changa hlatak angtin kan hre thin ma se kan dilna chana aum lo pu a pathian alom tlat le pathian ne na lom thu sei thin te hi pathian in ha alom em em ani